Awle, Ellie Studio Production thlirtute inzavaiin chibai vek ule. Tun tum chu Buchang lama pasal tha ih sakap hnem tawh em em mai kan han kawm dawn a, chu chu ani hi kan u a ni a, Pu Sanghleia a ni. Tichuanin ih kan inzawt zung zung ang a, ani hianin rul ke nei tih te, sanghal te nena han inzim tawt te, savawm te nena ih han insual te khang te kha a nei a, chu chu vawiinah hianin kan khel ang a, tin sapui te pawh a lo nei tawh em tih te kan zawt dawn a ni. A hmasa berin Ehh buh changkhua hi ih sa tam thin an tia helai buh changkhuaah hian ih engtik kum atanga eh engtik kumah nge in luh thlak. Umm kum sangkhat zak khua sawmnga leh parukah kawr thindeng khua atangin kan lut thla. Umm aw chutah chuanin eng nge in eizawnna ni deuh ber thin. Umm kan eizawnna chu lei leh zu beih kha a ni mai a hei zaman hmawng hming thang tak hi ka pa. Pawm ram a ni a, zaman hmawng te hi a thiat tu kan ni. Umm. Aw, tlai kha han inzawt thui deuh hlek la, zaman hmawng chu eng nge engtiang eng eng nge a nih? Aw, zaman hmawng chu hmawng chi khat a nia tikhan a zarah khan ih zung a thlak zel a kungpui awm bik loh khan tikhan a inpha man chho ta vek mai a ni. Tikhanin rah loh lai pawh a nei lo va, umm. Tunah hian la awm phei sela chu Buhchang khua hi rawn thleng tawng chu. Chutiang khawp chuan a pung zel a ni. Mizoram ti hming thang tur ber kha kan lo suat rem a nih ber mai chu maw lei leh ta tan. Pasal tha i lo nih tan dan tih kha kan zawt cheng a, heti laiah hianin pasal tha nih kha i zu tum viau sa pawh a ni lo mai thei a, engtiangin nge sa kha tam si a in hnathawhna ih khang ho khan a ti buai viau thin chu nge nia pasal tha i lo nih tak danah kha. Hei inzawt ta ila. Umm sawi thiam a har viau a kan tleirawl chho atang hian ram ram kal nuam ti mi ka pa rem ti lo chung chung hi vak vak mai thin ka nia chuta tang chuan kan lo vak chho nasa zel a tawn samak tak tak te tawn mak tak tak te kan lo nei chho ve ta chu chu a ni ber mai a mite anga han pasal thatna em em ka nei chuang lo hran a na. Umm awle ih bu changa in han pem thlak ah chuanin sa kha a la tam viau em eng sa sa te nge ih tam. Umm sa a la tam e ih kan la naupanga sai te pawh a la tam a sakei savawm samak ih sele thlengin an awm alawm buhchang ramah hian. Chu chu keini erawh chuan kan kap hman ta lo maw an rem chhoh hnuah kan tang ve chauh a ni. Sanghal te phei chu tam lutuk sakhi sazuk te pawh. Species hrang hrang hi ni e khiti lai University ah te pawh ST Remsanga te pawh kan unaupa a ni a heti laiah rul an la hmuh ngai lo te pawh kha an hmu chhuak an hmu chhuak a tun hnu hianin heti lai hi Buchang ram hi sa tamna ram a ni tih chu a chiang khawp a tin sa dangdai tak tak pawh an hmu chhuak teuh a ni tih kha a chiang viau mai tah chuanin nia i sawi takah khanin samak te kha i sawi a samak chungchang bik khan thlur bing deuh hlek ka duh a samak kha i hmu man em? Hmu man lo kan ai rual u ten Buchang atanga area khilai lawk hian an kap. Samak chu. A nih chu. Tichuanin Mizo ten ih ramsa a kan neih ropui ber eh ropui tak mai ti ila sele kan tih ang chi te. Aw tumpang. Aw tumpang. Tumpang pawh a awm a khi. Ih tumpui mi Puchala pawh tumpang a vawrh alawm. Eh. An i hmu hman em? Hmu hman lo na kan hria veng lai hian a ki chuan la dahin ka hria. Ka hria a chhung ten maw. Aw aw le. Kan thupuia kan neih deuh ber ang hianin thil mak leh danglam tak mai eh kan u hian a tawng a. Eh rul ke nei kha awm theiin an hre lo thin a ni. Tunlaiah phei chuanin pasal thain kawm nasa viau a, thil awihawm loh lutuk eng nge ni keipui nena inngaizawng ta mai te. Khatiang te ka sawi tur an awm a, keini chu reality takin ih a tak tak ram kha kan sawi turah ka ngai a, rul ka nei kha i hmu reng em? Umm hmu e, ih ka rul ka nei hmuhna chu khi bil khawthlir ram vakul tui ramah khian a nia thian pathum kan ram vak a, tichuan keimahin nghalmal ka chhui ta a, tichuan ih. Chhunah khan ruah rawn sur seng seng a, kan en vang vang khan a thlangah khan phaizawl khan thing dawl thar a awm a, khutah khawn a bawk ngei ang sanghal chu ka ti ka veh thlat a, ka rin ang ngei khan a lo bawk a, mahse a lo tho hman chiah a lo fing khawp mai a, a munna pawh kha kan khawi a lo lum thar thar a, tichuan kan chhui phei leh tur hlam hnih vel kan chhui ka lu chung kan en kha rul ih. Sei tak mai hi a lo inkham zar mai a tichuan a ka atanga a ka atanga tawng velah khan a ke kha rawn awm ta tichuan ka mit vai aniang a ih u changte chung u te dawlang chung u ke aniang a ka tia ka nuai fiah ngial pawh khan a ka awmna leh a ke awmna kha a inhlat tlat ta mai a tah chuan ka ngaih a tha lova. Upa in rul ke nei leh kep tuam ha mai la kan thi bik lo vang an tih kha ka rilru an awm a beih zui chi ni tawh lo hi ka tia ka hawng a ka thiante pawh ka hrilh lo in ka thlen hnu hianin kan nu ka hrilh a tun hian min zawh min zawh takah chuan ka sawi ve ta chauh a ni. Enge han sawi zau deuh tur a nei em? Ka hre lo kep tuam leh rul ke nei hmu mai la thihna kan tuar bik lo ang tih hi naupang kan nia lai kan zirlaiah khan a awm a. Chu chu ka rilru a rawn awm a, ka naupan laiin kan zir thin a maw? Tah chuan kei hi ka thi em lo ang chu maw ka tia ka hawng ta tawp mai a ni. Kum kum biah chuanin inhlat rem rem tak mai kan nia amaherawh chu in u tur kan nih avangin kan han in u ni tih kha kan sawi leh duh phawt ni sela tah chuanin kan u hian u Sanghlei hianin ih eng nge ni ih thil mak tak tak a tawng a chutah chuanin. Thil pakhat mak deuh chu. Vela kha Rama leh Sita-i Sapu kawra an hmuhna chhan a bul thut atang khan min hrilh thei ngem? Aw hrilh thei e. Khutah Hatichhawra Buhchang atanga kilometer 10 velah khuan kan zu ram vak a. Ih sanghal buh tan lai nia ih lehlam lehlamah khan buh hmun a awm a. Chu chu lehlam chan leh lehlam an chhuak a, lehlam ka chan leh lehlam an chhuak a, vawiin tlai chu khawi nge ih ka chan khalh teng ka tia a inkar ngaw ah khan thing luang ah hian ka thu ta a ni. Khatia ka thut lai khan thlang lam kan hawi kha saphu kawr a mal a tlah kha ka hmu ta a, chu chu ka hawn ta a ni. Chuan tuikuk kan hmuh tih kha e master min ti mai a i van nei lutuk hei hi Rama leh Sita i Ram Lakhawn Sita anih hi hetiang hmuh hi mi van nei ih an ti a ni a hawn tha rawh tikhan dah tha rawh min tia ka hawn ve ta mai a tichuan dah tha lem lo khan rap chungah ka dah a tukhat chu vai pakhat labour khilai. Kan in chhakah khan a awm a, a pum a na a, khatiang ka nei tih hriat khan a ti dam thei ni tih a ti a, a lo kal ta a, tichuan a pumah kan dep kha vawi leh khatah a dam ta vek a, aw tichuan khat atang khan ih buh changah hei kan nau biak veli kawng herh te nghawng herh te a chi hrang hrang khan an rawn pan te deh khan a lo dam ta zel a tichuan Zoramah khan a thang nasa ta a ni Aizawlah keng chhova ih cancer natna te Pu Berama nupui nge ni nu zawk kha chu pawh ih cancer natna in bawngkawnah khian a lo awm a kan nau Fela nupui hianin Mami hianin ka u va dep ve teh a. A tia ka hreh khawp mai a, ka va kal a, ka va dep a, nitin na chhawkna vawi thum vawi li tih thin kha chumi ni chuan a dam vek a, na chhawkna ngai lo va, mahse kei ka hawn buh chang lamah ka hawn a tul tawh sia ka hawn san ta a, min rawn pan tum kha eh hlim en lam atang te pawn an awm, mahse an sawi hrang ta a, a hlu nasa hetiang hi i van nei. Ih man pawh nei lo ih a nihna takah chuanin i duh duh kha i sawi ang a in chhawng pawh chhawng sarih ka dui tih pawhin an sak sak ang cheng a tiang reng vel aw nuaih man kha a awm ta chuan Aizawlah training a ka awm lai khanin ih mak deuh mai chu. Electric vengah khian vaimah chuan a awm a pu chhuana nen kal rawh lei duang i va kal ang a tia kal ta a ni chu chuan a kut kha lo ulh a kha vaimah zawn kha a tuam luk mai a chuan kan han sawi kha min han dep teh a tih kha kan dep kha vawi leh khatah a dam ta e ka dam ka dam a tia sapu khawr kha min chhuhsak a a dul zawng zawng te kha. A dep kual ta maw? Thil a lo ti thei hle. Aw, kan chhuh sak lui ta a. Tichuan Aizawla Gorkhali ho, Hindu ho pawh khian hire min dil a, ih kar khatah nuaih ngaiin ka phal a. Mahse nan ngaihtuah khan khatih lai khan a lar se security a nei tha lo vang a, a buai palh ang an ti a. Tichuan Bawngkawna an Hindu puithiam pawh ka entir a, a tak tak a nih hi. An ti a. Tichuan thil kha kal a ih hralh rih suh tih te ah thu leh hlah kha a tam lutuk a. Khang lai khan hralh turin an rawn dawn reng reng che em? Dawn i Delhi atang te leh Jaipur atang pawn an rawn en a dik an rawn ti. Kan in kawt kan kawngka an rawn luh hian chibai an rawn buk a an silfai vek an en a a dik. Mahse keini chuanin hetiang leina khawp sum kan nei lo an ti tawp mai a, min rawn zai leh ta lem lo va. Umm a nih chu, chu chu kan hral lo chhan kha tun thlenga kan la kawl chhan kha a ni ta. Ih sapukawr te chu hei naupang te pawh kan awrh tir thin a, eh natna tam tak a ti dam thei e tih te pawh an awm ta. Tlaiah chuanin tuna tun thleng hianin hnathawh la nei em? Ah kan thuk rua ka nei tih pawh an hre tawh lo vang. Khitah kan hralh daih tawh a beng lawk a riat te ka dah te ka tia. A awmna chin kha kan hriat chuanin min Mosolman hian an that duh mai ang che an Pathian hi Hindu ho khan hemi chu a tha ten han lang a, a tha lak ringawt pawh kha cheng tamin an hralh dawn a. Chuvang chuanin i fimkhur rawh min tia ka nei tawh lo ka ti daih a, kan dah tha char char a ti hian kan kawl tih pawh tuman an hre tawh lo. Aw le, a mak dangdai hle mai. Ih thenkhat chuanin ih Hindu sakhua lo nih avang khan Hindu thilah te pawh an ngai a, hei thil mak tak ve chu a lo nih dawn hi. He sapu khawl hian mak deuh mai chu kan sawi ber ang a, thil tih theihna a nei maw? Vawikhat chu vai kha an lo kal a, ka pu i sapu kawr hi a dik nge dik lo kan test ange ih an ti a, tichuan midum par hi an rawn la a kan inhnuai khuan ania chuan tikhanin pindanah a dah a baltin chungah a dah a tichuan hetah kan pindan an cham ta kha le mak deuh mai chu hei halpuah hal ang mai hian. A rawn ta thla ri bur mai a bal chin kha tah khan sangha tal ang khan a tal ta tawp tawp mai a a ri rup rup mai kan hre vek a la mama te ho pawh an hria a mak a mak lutuk chuan pawisa pawh koh thei an tia mahse kha ka chu tunah chuan ka sawi rih lo mai pawh min bum na pakhat ah an hmang a maw hei hi tak tak a ni in sitai hi lehlamah chuan sitai hi rilru tha lutuk a ni a an sawi hmangah chuan. Ih saphu hi sitai hnenah hian a va kal a chuan a khawngaihna a va dil a anmahni thawnthuah nge ni ka hre lo maw chuan sitai hian a lo khawngaih a he thlalak hi a pe ta a he thlalak i neih chuan ih i dam chhungin awlsam takin chaw ei ang i ei ang a tin he thlalak hmutu hi chu mi bik Pathianin a ruat lo chuan an hmu lo ang an ti a tih ang reng te pawh an sawi a nih chu. A tirah chuan zingah hian maw hetah hian a sen kual raih thin a. Tunah hianin tunah phei chuanin Kohhran upa a nia kum 76 i lo tling ta a chutah chuanin ih yma hruaitu te pawh i la ni hial thei a chuanin Kohhran lamah pawh Kohhran upa te a lo ni ta. Enge Kohhran upa te i nih tak chho ah khanin enge i rin dan heng te hi ih thil lem mai mai angin nge i la hmuh nge nia engtiangin nge i ngaih? Ka hrethiam lo, Pathian hian khawvel an thil mak tam tak a dah a, chumi thil mak zingah chuan ka tawn ve kha a awm a, ka dah mai a, keimahni rinna Pathian kan rinna ti dal lam ni lovin thil mak tak tak hi chu a dah a ni tih hi ka ngaihdan a ni. Awle, laiah kha chuanin Rama leh Sita i Sapukawra lo langa kha kan duh tawk tawh phawt ang a. Tichuanin hei kan u hi pui khawp mai a, sapui hrang hrang te pawh leh sa chi hrang hrang an lo beih dan teng te pawh kha sawi tur a nei ve nual a. Chutah chuanin sapui kan tih sakei hi i lo tawng ve tawh reng em? Umm ka ka tawn chu sakei tih chu ni ve mai se a lian lo va sumli vel chauh hi nia khitah zan dar 11 vel hian tuikuk chulah saza te chhuak thin a ka han pel kha ka zuk en kha a lo meng de rual mai a khu chu saza mit a ni lo tawp mai a ka tia thingluang. Sei deuh mai awmna ka zawh thla a, kan en a, a tlan duh miah lo a, khulai ka thlen a i tlan loh chuan ka kap ang che ka ti a. Hlam khat vel angin kan inhnaih tawh ang, a tlan duh chuang si lo va, chutah chuan kan kap ta a ngiau thla tawk mai a, ka zuk en a, buh hmun kha pe thla sul mai bawk sia, a engemaw tia hliam tain ka ti ka hawn san a, a tukah kan zuk la vau ah khan a lo thi chu chu. A nih chu, he i tawng ropui thin hle mai, i hlau ve thin em chutiang i tawn chuan? A hlauh em em pawh ka hre lo. Nangmah in em ni? Aw, vawikhat Pakhat kan sawi leng a, i keite hi i zingah ka nau sa nei kem nen kan ram vak a, lui dunga aw lui dunga kan awm lai khan sakhi huk kha ka hria a, kan ngaithla chiang a, a tawpah khan a rang deuh tlat mai a, sakhi ni lo tawp mai a chu chu ka ti a, chuan tui kuk thlawh lai kha ka kal chho ta ka pan chho va, chutia ka pan lai chuan ka chhak atang khan. Keite lian tak mai hi a rawn chhuk thla ngat ngat mai a, ka lo tin reng a, ih hetiang leh hei kan chair kan nuamna vel hianin a bawk hniam ta, mi zuan dawn a ni mai awm ang ka ti tah chuan ka kap ta, thau khawp mai a kan thenawm ten an chan an hetiang sakei ho hi an ngeng ngil a ni lo lo chuan kah nuam ber chu nih ka ring awle awle a ngaihnawm miah miah khawp mai thil hrute pawn eh ngaihnawm in tih kan ring piah lamah chuan savawm hi sa sual tak mai mihring te pawh that duh hial seh vak mai zel khawvel hmun hrang hrangah pawh savawm chi hrang hrang an awm ta chung zingah chuanin savawm sual i tawn tawh leh savawm i kah zah teng te pawh kha eng nge sawi tur a awm nual em. Savawm hi ka kap tam lo a amaherawh chu vawi khat ka nau Sangkunga nen chak ai mai chher chhit turin kan kal a chumi tum chuan hei siam chawp silai hi ka nau khan a keng a ni ui ui kan ui pa ka hruai bawk a tichuan lui kawr khan an chho kha kan ui kha a pauh ta hawk deuh hul hian ka hria ih ka nau silai kha ka chhuhsak lawk a sanghal a nih dawn hi nghal mal ka tia. Kan tlan chho kha thing a lawn chho dum zauh hi ka hmu ta a, savawm a ni awm mang e aw ka ti a, ka kal chho kha a thing lawnna kha ti hian kan bih chho va, ka hmu mai si lo a, khatih lai khan an chhakah khan kan uipa kha a han vel thawt thawt kha ui kha a rawn bei that a mai ka bulah khan ih a pa zawk chu chuanin a thing a lawn kha a rawn chhan dawn a niang chu chu. A rawn bawh kha chawp leh chilh deuh tawh khanin kan hmet puak thuai mai silai kha a thi pheng phung a ka um zui a chem nen khan mahse ka um phak tak mai loh khan kan thlir let kha a lawn zauh ka hmuh kha khami thing ah khan a lo bet tui mai a mau kur kha a lo thut chhan a chuan kung a hnenah khan kha a lo awm rawh ih. I sat hlum ang thinga kha awm a nia tichuan mau hi kan sat anga a zawnah khuan lo zawm la i lo sat dawn nia ka ti a kan sat kha a rawn mawng tawlh thla kha kal thla ta che kan tih khan ka hlau alawm le a tia ka tlan thla ta zawk a tikhan savawm khanin mi rawn hnaih chiah ngam si lo khanin. Thingah khan a bet a ka a inhrosa nasa mai a lo suk teh i lo suk chuan ka sat ang che keiin ka ti a mahse fing khawp kha tih lai khan ten a inbeng a inbeng khalh a ka piah khan a per ta chu chu zangah ka va sat a kan in um ta tichuan kawr chhe te ah khan ka ui pa kha ka fuih a ih a rawn leh hawi a ka ui pa kha an phiah dawn khan kei mi hlau bawk sia ka um bawk si kha a tawpah. Chawngzawl lui chawngzawl hi awm a a chhak kha ko a ni ta a lawn ngam ta si lo va keimah kha mi rawn bei ta a ke pahnih hian a rawn ding a khami ke pahnih rawn ding mi rawn bei chho tak kha hemi beng vuak ah hian ka lo sat a vawi khat a thluak a lang huai mai lir tawp mai a chuanin ka nau kungah i satna viau ni maw aw vawi khat bak ka sat lo. Chuan ka ui khan a nghawngah te khan a ching nawk nawk a, kunga kha ka ko that a, chu chu a hming chuan savawm sap hlum ve chu ka ni ta der mai nih chu a lian vak lo va. A nih chu i chak dawn hle tih hriat a. Ih savawm hei chu hei an vun hi a chhah em em mai a. An nun lai khan a lo a lo hnip em ang teh reng le nge ka chem a hriam tha pawh ka hre lo. E i chak hle a nia tiraw tlai kha. Hlau loh na na ka sah kha chu. Aw chuan i ui pah pawh chu ah eng ui nge hriat a chak awm. Ui dum a nia mount sakhi tak kan ti Zo ui kan tih ang hi mi. Zo ui mai mai. E zo ui hi a tha an tih teh chawk a tun hma khan awle pui hle mai. Buhchang ram vel Buhchang phai ram vel hi a ngaw tha viau em engtiang a ngaw nge tih lai kha kan zawt leh duh zeuh che. Tun hnuah kan zim chho lai tak tak hi chuan a ngaw tawh lo a phul a tam zawk tawh ngaw tam tawh lo phul ah sakhan ah khan kan lo chang a. Mahse sa chuan tam. Aw tam theuh. Sanghal hi engzah chiah nge kah tawh a engzah in nge lo bei let tawh che tih vel te leh in in bei let dan te a awm em? Awm nual e sanghal ih mi kah hliam ka kah hlum sak pawh hi tam a min beitu tak hi chu vawi khat ka tawng a mahse chu chu sum nga pawh tling lo sum li che che hi nia ka bei a ka thah a mak ve deuh ber chu sum sarih ih ka kap a chu chu Buhchanga mi kan ram vahpui ka pa rual zet mai nen hian kan ni a. Tichuan ani kha i thaw hah nei nia nang chu tikhan i silai zawk kha keng la kei ip te hi kan ak ang ka tih kha. Hlam sawm vel kan chhar ang tih kha a lo ding rut mai a, sawle sawle kan tih kha ka thianpa khan an kap kha a silai a tawlh a, tikhan kan kap ve leh kha. Ejector kha a mu kha tang tlat mai a, ka kap nawn thei ta lo a. Tichuan ani sanghal kha a kal phei ta. Chuan a kalna thlangah khan a lo ui thut a. Chumi ui thutna chungah chuan thing luang lian deuh mai a awm a tah khan kan thu dun a ni. Ka zuk khalh ange tih tikhan mi lo veng mai rawh. Ka ti a, E tih chi lo sang a, a kawlh la sang a ti a, a kawlh pawh ni se ka zuk ti reng reng e ka ti a, khatiang nghal chang sum sarih lai hliam tawh kha a mawng tam ah hian kan vaw ta a, vaina bawng an khalh ang hian Vei lamah a kawi dawn leh vei lamah ka vuah a, ding lamah a kal dawn leh ding lamah sawlai mau hmunah sawn a kaihza kha chhat anga helai chuan kan hnuk phei thei lo ang hnuh pheina a thui si ka ti maw. Tichuan hlam sawm vel chu kan inkhalh phei ta a ni tikhan mi ti ngam lo ko ka duhna hmun ko kan thlen khan a kaihza ka chhat a ih a thlang leng kirah ka theh thla ta mai a, pu thang chung nung khan mak a ti khawp mai hawi vauh vauh mai Awle a ngaihnawm rem rem hle mai i tlangval lai hian i chak tha viau thin in ka ring a i inring tawk thin viau em tih lai kha zawt hlawp hle ang. Ka chak em em pawh ka hre lo mahse mi chuanin Pu Sanga hi khuaah hian chak lo te hian a kal ram an kal tawh chuanin e A lenna hian kan ling lo. Ih a zui a hreawm an tia len ka deng pawh mi zui dun awm lo. A ni vel mai thei a ni. Chuan ka chak awm pawh ka lo hre lo a. Awle nia Mizo pa chu han infak vak te hi nuam an ti thin lo deuh thin a tiang kha a ni a. Chuanin kha chanchin ngaihnawm tak tak kan nei a. Tichuanin a next ah chuanin hei sadang Mihring bei lem lo chi ih eng nge ni sakhi ih kan tih te sazuk kan tih te sakuh te pawh a ni ang a tin ka ka sawi loh lui lam sangha te pawh a ni ang a khangah khanin Aw sakhi leh sazuk sanghal sazuk hi chu sawm pariat ka kap a a bak sakhi leh sanghal hi chu ka chhinchhiah lo va an vai hian savawm te nen kan kah hrim hrim hi chu zahnih a chuang a tin zawng ngau ho hi ih hau huk te nen a vaiin za chuang ka kap ang ka kap hnem khawp mai buh chang an la tam a maw ih ngau buang te kawr ngau hang kan tih te ngau pawh an chi hrang ngau sen thur mai chi te pawh an awm a khatiang ho kha ih. Lian tak tak ka kap a tin zawng zawng chal hi kah har khawp mai bakbuk chher chhur an tih ang chi hi panga ka kap. A nih chu. E a hun lai chuan a pui dawn hle mai a. I veng te, i khua te, mipui ten an ngaisang ve thin che em? Eng ngaisang e. A sa hle chungchang teng te pawh kha i hle sak ve thin em? Buhchangah hian ka sakah ei lo chhungkua pakhat mah an awm lo. An la vek zel a tihian ka sakah hi a sa serh ka la ve ngai lo a. I mai chanpui tawp zel a chuvang chuan buhchangah hian ka tel tawh chuan sa serh la ngam an awm lo. Sa serh ka ti bang a nih chu buhchangah hian tun thleng hian tuman an sakain sa serh an la ngai ta lo. A hma chuan saserah hian a zang ti te a ir te a zang chhung ti te ngum te lak a nia mahse chu chu ka duh ve lo a kan la lo ka pa hianin sa hian duham loh tur quintal pawh ni ila kan ei zo leh tho chuvangin ih kawm reng reng sawi min ti thin a sa hian ka kawm lo aniang ka kawm lohna kha ka van neipui te pawh ni mahna sa han beih hian maw khan tha te pawh hi. Ih ka chang ve lo a khan hre ber kha ka sem a tawpah chuangah hian ka awm a mahse ka zawn an sa lo kal leh mai thin vawikhat phei chu Pu Lalchhana hi a awm a a sangah vawiin chu a khan tha chang ve teh i duh thlang rawh min tia a khan tha awm hlei nem ka tia ih mi kawngpui bulah khan ka thu ve mai mai a nakinah chuan a rawn ri set set kha ka han en chu chepa maw ka tih kha sanghal a lo nia nghalpui sum nga zet mai kha a chalah khan ka lo kap a kha kha mak khawp mai a a rawn chhuah khan pawh a ni lo chuvang chuan sa ah hian. A pe tu thu thu a nih mai hi maw ka ti. E i lak hle mai sa chungchangah chuan awle kan sawi deuh kan sawi zo deuh thuak thuak sawi lo tam tak kan nei tura ka ngai a episode two te pawh nakinah zin leh hunah vawiin e kan kan thiante nena ngalchang i i thang awk ke bul Kan bei a hlawmzia sawi tur te pawh a awm a, tin tuikhur hnarah khian thang awk he ti laia a dar deuh thaw tliak si kan beih kawlh kawlh zia te pawh lehlamah chuanin a hun lai chuan a nuam a nuam a ih mi sahliam han beih Lawmzia te pawh normal hi chu nel chi chu lo ni lem lo. Aw awle awle kha kan ngaithla chak in ka ring a mahse episode 2 ah kan dah phawt ang. Episode 2 chhuah tur kan nei lo lek chuanin hei tunah minute eng emaw zah a ni tawh a minute darkar khat kan ti ti mai ang a eh chuanin topic tlem a la awm tah chuanin pasal tha ten an sawi ziah ramhuai lasi kan tih te hetiang ang thawm mak sak te. I hre ve ngai em? Lasi te i lo hmu ve tawh em tih te enge a thawm ringawt nge tih vel te kha ih sawi tur i hria em? Hre miah lo, min an sawi thin a sih te pawh huai a chang ve rawn tia ka chan pawh hian eng vak mah ka hre lo, ka hriat ber chu ka thianpa Varo hi dam damlai thla hi chu awm a ni awm ang e aw ka tia, Sisia sawn sazuk kan chang dun a, ani chhak daih ah kal a ke thlang phul ah ka awm a. Chutih lai chuan thim thet thet deuh hian fai fuk hian mi rawn ko a, vawi thum ngawt mai. Engtizia nge maw var rawh chu. Sang hlei a rawn ti che nge? Umm, fai fuk khan ka hmingin mi rawn ti a. Engtizia nge maw var rawh chu a la hma teh reng nen lo chhuk ka ti a. Ka chhuk thla ve deuh a, mahse ka zuk hmu ta si lo, ka thu leh chho ta ngang a, dar kua velah hian a lo kal leh ta, amah kha a lo hawng thla ta. Chu chuan ka lo zawt a. Mi rawn ko mi lo chhuk em mi ka ti chhuk nang a ti a tun hian ka ngaihtuah zawk kha damlai thla nge eng eng fai sava fai fuk chu ni lo ngei mai a kha kha ka hriat mak ve chu ni mai. Awle a lawmawm e chuanin ih pasal tha ni turin ih hianin in hun tawn khan a zir a in eizawnna ten a zir a lo nei mi te in lo ni ta a tikhanin ih khatah khanin a zir vang em khan pasal tha i lo ni ta nge ni a ih pasal tha ih ramsa han kah vel a kha ih sa kan chan theihna te lo ni a eng nge kha khati laiah khanin ngeidan han sawi duh i nei em? Pasal tha hming hi min rawn vuah ve a, kan pasal tha lo va, ih kei pasal tha ka tih ve hi chu nia ram lama sa kah theih chu thu dang a ni se, tlawmngaihna te, ih duham loh te, ih mahni inpekna thian ten kap zawk rawh se tihna rilru put tlat te hi a pasal tha zia ka ti a. Tin, thianten eng emaw an ti a, lo awl veng veng mai chi zawng hi ka ti ve chi ni lo va, ti mai ang. Chuvangin ka ram chhuahpui tawh hrim hrim hi chu tun hnu hian zawt mah se la. Min rel nan hriat ka ring lo. Umm awle a hun lai kha chuanin nia ih tumah kha inkhap thei ni lo a tunah chuan awareness te a tam ta hle a ramsa khawihna lovin kan ramah pawh an tlem ta e i humhalh ang u tih te kha tam tak a awm ta a tichuanin tunah kum sawmsarih paruk Helai lo ni ta a, tah chuanin ih engtik atang khan nge i bansan tak tih lai vel te, khang lai velah kha bansan lai velah kha eh min sawi sak la. Sanghnih 16 December ni thum hian ka zing tawngtai tur ka lu rawn hai ta a, chuan stroke a nih hi tiin Durtlang damdawiinah min phur chho va, mahse stroke lo ni lovin eng emaw ka beng tui luan vel avang ka lu lo hai a vawiin thleng hian hei kum sanghnih 16 atang chuan a han chhut chuanin aw sanghnih sawm leh aw 16 ih kum engzah nge ni tawh 16 17 18 sawmpawl 20 hnih khat hnih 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 thum hnih kumin hi kum riatna lai ih ramvah ramvak thei lovin. Luhai mup mup ni si lo hian kawng kal hlei thei lovin kan awm ta chu nih hi. Hei vang hi ni mai ka bansan na chu. Awle. A chang chuanin in theih pa tawpa eng nge theih ang tawka in ram vah hun lai ang chi te kha ngaihchang i ngeih i nei thin tunah kum upa lam i lo ni ta si a. Ngai e a, ram chhuak ram vak tur an han kal diah diah ka hmuh thein ka lung a leng a tin ka silai hi ka lung len chang chuan ka la chhuak a tin ka mal chungah kan dah a kan chul hauh hauh mai a aw vanglai ni kha va ngaihawm a ngaihawm mang e ka ti thin sa hi kan nghei lo tuk kha nia. Tih heti lai te kha chuan kan lo kah bakah thian te kah kan lo chan ve leh zel a maw? Kan nu te hianin sanghal leh engah eng sah mah hian an bum lo ang a hre hrang vek. Eee a nih chu awle awle a lawmawm e e vawiin kan inkhawm chu a chip chiarin a ngaihnawm viau dawnin ka hria khati lai heti laiah hianin han sawi hmai emaw eng emaw thuchah emaw eng nge han sawi duh te nei em? Ah nei e lehlamah chuan ka inchhir chang a awm khang zawng zawng ka saka te kha lo kap lo ta ila zawng ngau te khang te kha mahse kap lo ta ila lehlamah chuan midang an kap tho mai chuan ka ring ka ring a aw lehlamah chuan kha kha ih ka inchhir chang a awm tunhma Pathian thu nen ka ngaihtuah hian maw ih Inchhirna tam tak ka nei. Siam that thei ni se chu ka kap lo mai thei ang. Umm awle awle. Marawh chu eh mihring chu ih sawi thei a ni lova kan hun tawn a zir te ih ram hnathawk a ei zawng te ka ti reng reng a nia sa lo tam bawk si a buh leh bal ei zo tu lehlam an lo nih chang a awm a helai kha chuanin kan indem lutuk thei lo tur a ngai la tunlai leh hmanlai kha chu a hrang turah te pawh ngai ta ila inkawmna hun tha deuh mai min siam sak a kan lawm tak zet e. Umm kei pawh ka lawm khawp mai hei ih naute ih inbeng var a ke karah min rawn kawm a kawm tlak pawh ni tawh lo ka lawm khawp mai. E inhlu tak zet kan kawm thei che hi kan lawm tak zet a ni awle thlir tute inzavaiin eh mang tha vek ule.